Matthew bung hnihna Sarah HC ina ziak kha ngaihthlak chhunzawm ang aw. Zingah ka nu nen eirawng kan bawl a. U Thani chu pum a nat leh zeuh thin avangin a mu rih a. Nau a pai lian tawh sia. A nei vat tawh ang. Chaw kan ei khamah U Joseph-a lo tho ve chiah a, thleng ka sil mawlh mawlh laiin freezer atangin tui a la chhuak a, a in nghal khawlh khawlh. Ka pa inkhawm kal tur a lo chhuak ve chiah a, U Joseph-a'n a rawn hmuh chuan, Sepa, nizanah engtik velah ngei lo haw? a rawn ti a, a lungawi hmel lem loh. U Joseph-a lah chuan chhang ta mai lovin fridge-ah chuan ei tur a dap ruk ruk a. Zingah i room ah ka rawn lut a, Zurim a nam lutuk. Zanah chhuak suh ka tih fo che kha, ka thu hi zawm tha ve mai rawh. Ka pa chuan ti leh hmukin inkhawm kal turin a chhuak leh nghal a. Ka nu pawn a zui ve nghal. Kei pawh thleng ka sil zawh ve leh insiamin ka va inkhawm ve a. Ka thiante tumah kan veng an awm si lova, Sunday a ka kawm ve ber thin. Hmangaihzuali sawmin chawhma chu ka inkhawm ve a. Banah in ka ti fel a, niminah ka leng chhuak daih sia, ka buai lutuk. U Jason-a pawh rawn ban ve leh, chawhnu pawh inkhawm ta lovin U Thani awmpui a. Tunlai chu chauh thup te nei a, doctor pawn pan zing viau. Tun thla ah emaw thla leh ah chuan nau pawh nei thei tawh ang. Choka leh sitting room vel ka tih fel vek hnuah U Joseph-a room han tih fel sak ka tum a ka lut chu Games lo khelin a bul verah thawmhnaw a dah tlar nuai a. Awi, mahni room te chu tihfel ve peih tur a nia aw, ti hlak hlakin chhuata thawmhnaw tla darh nuai chu ka chhar khawm a, bal bawmah dahin a fai ho chu ka khai that sak bawk. E mami, ka bike min lo lampui teh, a lo tih chuan Ai, ka lo ti nghal. Min lampui lawk rawh zanah aw, tiin Awi, ka thi, ka thi zawngah leh a tih zawm nghal zat. Games a khelh tawh hi chuan tawngkam tha lo a phuh chhuak vat zel. Balbawma thawmhnaw chu keng chhuakin suk turin ka dah a. Ka room erawh tih fel tur em em a awm lo, phone enin ka hahchawl ve ta daih. Matthew-a lah kha ka number min dil ve a, min la rawn be lo reng reng. Zanah chuan chaw ei kham ve leh ka pa te chu inkhawm turin an chhuak ve nghal a. U Jason-a erawh U Thani nawmsam loh em avangin a inkhawm ve ta lo. Room-ah tawm leh chutin ka phone ka hmet mual mual a. Mami, ka lang le, tia U Joseph-a lo lut thut chu ka phu nghek a, ka phone ka thlauh chawrh. Ka thin zawn ka dawm vang vang bawk. Enge i lo phut chiam a, thil sual ti ang mai, tiin ka phone chu chhar a, a hmet kual vel. Bialpa te hi i lo nei ni lo maw? a tih chuan Deuh lo, tiin ka phone chu ka chhuhsak a. Min lo kalpui lawk rawh, ka bike chu lam ang, a tih leh chuan Ka peih lo, nangmain va lam ve mai la, ka lo ti hlar a. Scooty in min hruai lawk rawh, keiin ka kal vang vang peih hleinem, a ti tlat bawk si. Thatchhe pa, tiin ka tho chhuak a. Tirh hnial ngai lo nula fel nih hi a lo buaithlak a nih hi ti nang nang pah a, ka kawr lum ka lak chhuah chuan a lo nui hak hak. U Jason-a chu kan kalna tur hrilhin phal hmel vak lo mah se kan kal ta tho. Min tlukpui suh aw, scooty ka tih nun laia lo tih chuan ka tlan phut a, a eu dawrh mai. Ka nui hak hak chu ka tukhumah min lo nam bul lawp a, helmet ka khum tawh hlauh zawk a. Ka tlanna tur min hrilh zelin kan tlan hla tawh ngang mai. Nakinah chuan kan thleng ta hram a, in lian zet kawtah min din tir a, a chhuk nghal zet bawk. I lo kal ve dawn nge min lo nghak dawn? a tih chuan ka scooty hawng thain ka chhuk ve a, keimah lo awm chu ka ngam chiah lo. In lian zet bula gate te lampang lo awmah chuan a lut a, keipawn ka zui ve zel a. Huan a niin ka hria. Thingkung te pangpar te nei tawh a, thlai pawh ka hmu. Kalkawng te reuh te an siam ve ah hian kan kal zel a. Zan ni mah se, Lalchin an chhit dul avangin a thim lutuk lem lo. Heti lai an design dan vel hrim hrim hi a mawi dangdai riau. Gate te lo awm leh in kan lut leh a, phul zau zet hi lo nia. Thlai leh thingkung vel a awm ve lo nain pangpar chu awm a. A lai tak tile a in sak te reuh te a lo awm a. Tah chuan lutin U Joseph-a thiante ho chu an lo awm. Matthew-a pawh lo awm leh ngei e. A bulah chuan mahnia phurh a bialnu nia ka rin nu kha lo thu ve a. Beer cane a hum ran a, a mitmengah chuan rui a nei tih pawh hriat. Beer mai mai chu ni lo tawp ang. U Rempuia'n, I va rei ve Sybil, a lo ti a, U Nathan-a pawh lo awm. Ringherah an tih pa pawh kha lo awm a, a bulah ka hriat ngai loh pakhat a awm ve bawk. Midang erawh kha chu ka hmu lo. U Joseph-a te an inbiak bawrh bawrh laiin ka lo hawi kual thung a. Thutthleng chauh bungraw hmuh tur a awm a, fridge pakhat a awm bawk. Angela-i chu i lo i ui lo ngen le ni maw? U Nathan-a'n min lo nuih var varin ka nuih let ve sak ringawt. An ruih hmel hlawm sia ka awm a nuam lo. Khawi, ka bike chahbi, U Joseph-a'n a tih chuan. Lo thu ve phawt rawh, tiin U Rempuia chuan a pawt thu a, kei chu kawngkharah tak ka la ding reng. In ve hman dawn em? U Nathan-a'n a tih chuan U Joseph-a'n a lu thing nar nar a. Ka hmanhmawh ka nau ka hruai sia, tiin chahbi chu U Rempuia a dil zui leh nghal a. Matthew-a sawn a kawl ang, a lo tih vangin Matthew-a rui tih hriat zet a thu thluang duai chu va pan a. Khawmaw Zorinmawi lo la teh a va ti hmuk a, Matthew-a chuan lo en run runin a indap ruk ruk. Ringhera sawn a kawl aniang a lo ti vangin tum bur a thu Ringhera chu Khawnge awm min pe vat teh tiin a dil leh a, Ka hre nang a lo ti daih. Tingei tum bur a, an lo fiam tau leh tawh che mi? U Joseph-a'n nui deuha tih chuan a tum belh chhah sauh. A bula thu ka hriat loh khan Mawia hian Nunmawii u kha a bem sak alawm lo tiin a nui huah huah a. Ringhera chu ming rum lutuk. Matthew i bem sak maw? Nui insum zet a Matthew-a lam hawi a tih chuan Matthew-a chu lo nui suk a. Bem sak e, ka lo tihpui che ka va ti a, a easy lutuk a lo duh nghal a lo ti a, an nui ho dar dar. Ringhera chu tum bur mai. Ka duh tawp si lo va, a DP ah te min hmang ania aw tiin a tap tuau mai. Jojo, nangman va pe leh mai teh, bialnu nei va ti la tia a bula mi hrilh chuan Aw tikhan ni ve mai mai ru in inhmel awm a lo ti daih si. Ka duh lo ia, a thin a chhe si, kuhva heh ropui si a ti a, a duh lo ngang aniang a ner nawng nawng. Ka bike chahbi chu khaw maw? U Joseph-a'n a tih thluk leh vak takah chuan Ringhera chu a indap kual a, Ka kawl bik lo a lo ti. Matthew-a'n ka kawl lo a ti bawk si. Hei, ka kawl alawm. Matthew-a bula thu nu khan rawn ti leh luiin a rawn phawrh a. Sawi vat ta che maw la? U Joseph-a'n lo ti nghutin. Kan kal mai ang a ti a kan inzui chhuak nghal. Kan haw lam chuan scooty ka khalh a, ka hnungah U Joseph-a bike U Joseph-a a bike nen a lo tlan ve zel bawk. In kan thleng a, ka nute inkhawm pawn lo la bang lo. U, kan va kalna kha khawi lai nge? tia U Joseph-a ka zawh chuan Zorinmawia te huan a nih kha a lo ti a. Tunge chu chu ka ti leh kher. Matthew-a kha tiin inchungah a chho nul nul a, a room-ah a lut nghal daih. Matthew-a kha Zorinmawia a ti tak e. Kei pawh ka room-ah chhovin ka bathroom-ah ka lut tlang nghal a, inphih faiin ka mu ve nghal daih. Ka phone enin Matthew-a khan min lo be har tawh ka ti a, engati nge ka beisei ve rih ngawt le? A bialnu emaw ka tih nu kha a bialnu ni tak tak angem le? Ka ngaihven lutuk chu ka duh tak tak aniang ka ti rilru a, ka inpawm duh bik si lo. A hmeltha tiin chhe lo ti viau mah ila, ka la hre rei lo va, a mizia pawh ka hre chiang lo mai ni lovin ka hre lo tawp zawk. Mahse, zun a nei tlat si. Zing ka tho chu ka mood a chhe nghal em em a, class kan kal a, Monday hi chu ka tho fuh ngai lo. Kei chu ka rilru hah Sangkimana tih teh hluai chuan Ngati maw? Hailey in a lo ti a. Ka hre lo, Sangkima chuan a lo ti leh lawi. Kei pawh tiang chuan ka awm thaw hakin ka lo ti ve a. Vawiin hrim hrim hi kan zawi ngiai hlawm mai. Canteen ah thil kan ei laiin Sawmi te saw ka ngei tlat, Lucy in a rawn ti a, hmeichhe pahnih canteen a thil ei ve te chu kawk vah a. Hei an rawn hmu nge tia a kut ka ben thlak sak laiin Ho mai mai ka ngei ania aw a ti hluk a. Engtin nge an tih che a? Joanne-in chau muam ṭun pah a lo tih chuan, Engtin mah min ti chuang nang, ka ngei ve tawp. Ner nangin Lucy chuan a ti mauh mai. An thiam lo hul hual a nih chu Sangkiman a lo ti a, kan nui tet tet mai. Kan haw ta hlawm a. Eirawng ka bawl laiin ka nu leng a lo hawng a, min pui nghal mawlh mawlh. U Thani nuam lo lutuk chu kan ngaih a tha tawh vak lo. Chaw pawh ei peih ngang lo va, ka nuin bawng hnute intir hram kha. Chaw ei laiin U Joseph-a'n, Naktu ka birthday a nih kha aw, ka lawm dawn, a ti a, ka pa lo rum nghut. I upa tawh em mai, lawm lawm a ngai hleinem, ka nu zawkin a lo tih chuan U Joseph-a chuan lungawi lo zetin, Ka thiante pawh ka hrilh vek tawh, picnic spot ah lawm ka lawm duh, a ti a, ka pa chuan, Tu pawisa in maw? a lo ti hluk. Aw, i pawisa in, i ngah em kha ui kawm suh, U Joseph-a'n ngeiawm lek lekin a lo ti a. Ka pa pawisa lak luh thianghlim fel famkim lo hi kan hre ru kur si. Ka pa chu meng rum kher mai. Ka thiante leh mami te nen hian kan lawm dawn. Picnic spot ka book dawn a nia, ti lehin U Joseph-a chu kham zui daih a. Ka pa pawn tih vak ngaihna hriat hmel loh. Chu ei khamah ka ti fel a, inchungah chhovin ka room a lut ta mai lo chuan U Joseph-a room ah ka lut a, games a lo khel leh ta mial mial e. U! tiin a khumah ka thu thla thak. Enge? ti ringawtin en pawh min en lo. Phone chu bih ngar ngar ringawt. Naktuk chu ka tih chuan enge? a lo ti leh ringawt. I birthday chu kan lawm dawn maw? Min rawn en zuk a, a bu nghat nghat. Ka thiante ka sawm ve dawn. Sawm ve la, tak tak maw? A bu leh nghut ringawt. Phur zeta chhuakin ka room ah ka lut a. Ka phone charge lai chu ka phawi nghal. Group ah ka va sawi nghal a. Naktuk hi Tuesday mah ni se sawrkar chawlh a nia, a rem phian, an lo hman nghal vek. Ka thiante picnic tura ka sawm ve chu Hailey lo phur leh ber tawh. Rawn video call in enge hak in tum a rawn ti leh nghal cheng cheng a. Ka hre lo, simple deuhin ka ni chuai dawn, Bawihpuiin a lo ti a. Sangkima net chhia lah chu a tawng a tang chawt chawt. Kan inkawl zo va, ka thiante chuan an hak tur an hre vek tawh. U Joseph-a hi an hmu ngun ve tawh a, an innel hlawm bawk a, an zam lo vel lutuk. Kan thianho group a hak tur vel sawi a kan nawi nak nak lai chuan number lawng atang hian message ka dawng hlawlh a. Angela tih te hi pawimawh nih takin aw tih chuan ka chhang ve mai a. Kan college vela mi ten zawh tur min nei a nih ka ring deuh. Ka chhan hnu lawk chuan i la meng em? a rawn ti leh a. La meng lo ila ka reply dawn che maw ni le? Aw ka ti ve leh tawp a. Naktuk chu ka bulah chuang rawh aw a rawn tih leh chuan mak ka ti deuh. Tunge aw tih ka va thawn chu sin reng mah se reply lawk lo. A hnu deuhah i bialpa tur a rawn ti chu ka chhiar nawn ka chhiar nawn a. Tunge maw ni le ka ti rilru niah niah. Chhang tawh lem lovin bathroom ah ka lut a, inphih faiin ka zawh a. Ka phone ka en leh chuan number lawng atang khan message a lo awm leh a, ka luh chuan I awih lo ami? tih a lo nia. Ka chhang duh ngem aw tia ka inngaihtuah lai chuan Naktuk chu aw ka bulah chuang ang che a rawn ti leh ringawt. A sawi awmzia ka hre lo chu thu hran. Amah pawh hi ka hre lo reng reng, insawi that ve mai awm. Tunge nih? Va ti lehin a DP ah engmah hmang si lo va. Name ah emoji dah daih bawk si. Tunge nih rin ngaihna pawh ka hre lo ve a. I bialpa tur ka tih chu a rawn tih leh chuan ka chhang buai peih tawh lo. Mahni pawh insawi duh si lo va a mawl emai. YouTube ka en san ta daih a, mahse keimah Matthew-a i u thianpa lo save rawh tih rawn thlen leh nawlh avang chuan tho chhuak hluaiin chat ah chuan ka lut leh nghal a. Duh aiin ka sin rang chu ka inchhir leh hnuhnawh. Insawi tha ve mai ta che, va tiin ka nui ta ver ver a. Ka phur lutuk chu ka ni cheng cheng mai. Matthew-a ni tih ka hriat hnua ka phur ta viau chu ka nuihzat thlak zawk. Ka insawi that hi a rawn tih chuan chhan dan tur ka ngaihtuah nghal a, mahse mah zawk chuan Naktuk chu ka bulei chuang duh ngem? a rawn ti leh a. Nichin atang khan a va han sawi ngun tak. Engah maw? Ka va ti chu. I u birthday lawmna i kal dawn lo a mi? a lo ti let a. E, dawn e, ka ti leh a, mawl min ti viau ang em? Engmah rawn sawi tawh lem lo mah se, ka message chu lap sen hian a react tawp a, ka khi ver ver. Chhe lo ka lo ti ru bawk nen ka phur viau mai. Ka thawmhnaw bawm lam pan nghalin ka hak tur ka enkual vel a. Matthew a awm ve dawn tih ka chian tawh em avang chuan ka phur ru lutuk. Rei fe chu ka in enkual awm e, ka kawr te chu ka ha chhin vel a, ka thlang uluk ngei mai. Chhe lo thei ang bera kal chu ka tum bur. Tui taka ka muhil lai chu ka kawngka rawn in kik dawt dawt thawm avangin ka harh hlawlh a. Ka lukham hnuaia ka phone dah chu phawrhin dar zat ka en a, zing lam dar hnih lo ni. Mami, lo tho teh. U Joseph-a ni, tho chhuak vatin ka room kawngkhar chu ka hawng a. Chumi rual rual chuan U Thani nau a vei a, tunah damdawiinah an kal dawn a lo ti nghal a, phur zetin inhnuaiah ka chhuk thla nghal. U Joseph-a pawh chuan min lo zui a, ka nu leh U Jason-a'n U Thani chu an lo kuah a, pawn lam an lo pan mek. Min hmu chu ka nuin, Mami, i u nen khan in lo nghak ula, keini damdawi in lamah kan va kal ang a lo ti nghal a, kan che buai vek. Kan phur si, hlauthawng si chu kan che sawk sawk hlawm. Car ah U Thani chu kan thut tir a, ka nu chu a bulah thu in a dul chu chul sak hliau hliau a. U Jason-a leh ka pa te hma lamah an chuang a, an tlan chhuak chu U Joseph-a nen kan thlir reng. Ka phur rual rualin ka hlauthawng tel bawk a. Nutei ka ni ve tawh dawn chu ni sia. Ka nuih ver ver lai chuan U Joseph-a'n Ka ngaihtuah ang hi i ngaihtuah ve em? a rawn ti a, en chho hain min lo nuih sung mai. Enge in birthday a in ang dawn? Nui hak ka lo tih chuan Chutiang lam lo, kan free em hi a la hma bawk si, ka thiante lengah ka sawm dawn a ti ta mauh mai. A tul lo, i mawlh em mai a ti ve mah ila min ngai pawimawh lo zetin a phone a phawrh a. Tho single sanga hi call mai ang tiin speaker ah dah siin phone chu benga dah tho a, a ring duhawm. Enge? Tho pang aw zet hian lehlam atang chuan a rawn ti a. Ngalsang, lo leng ru, ka nu ten chhuak U Joseph-a'n a tih chuan I nei ami? Tho single sanga chuan a lo ti nghal ringawt a, U Joseph-a chu bu nghut nghut. Mahse a hmu thei lo tih a hre chhuak leh si nge? Aw nei e, a ti leh a. Kan lo kal ang, midang ka va sawm anga, tiin Thosingal Sanga chuan call a dah a, kei chu ka lo thaw hak. In thian ho chu in van hman hlawm, tiin inchhungah ka lut a. A la hma bawk nen. Mut leh tumin ka room ah ka chho a, khua pawh la var lo. Dar hnih vel chauh a nia, mut ka la kham lo lutuk. Ka khumah mu thla hnukin ka mut chhuak lutuk chu mumang ka nei leh nghal der. Oi, i hmel che e! Jojo, i ser a zo tawh, ti lang lang avang chuan ka harh zawk a. La rin nghet, Ser ser ti bik reng suh, khawi ka la in dawn, ti ri ka hre zawm zat a. U Joseph-a room atangin a nih ka ring deuh. Dar zat ka en chuan dar thum a lo ri tawh a, U Joseph-a thiante chu an lo leng ta niang, an bengchheng emai. Ka nu hnen atanga miss call ka dawn avangin tho chhuakin ka call back a, a lo lak rual rualin, Nu, mipa nge hmeichhia neih? ka ti nghal chung chung a. A la vei mek a, hei, na ti bawk sia, a vei rei tawh bawk si, zai mai ten tum rum rum tawh. Ka nu chuan rilru hah hmel zetin a lo ti a. Anih chu a neih veleh min lo hrilh nghal ru aw, ka lo tawngtai char char ang, ka tih chuan. Ni e, zing lamah bak kan lo haw hman ka ring lo. I pa pawh phur si a, hei, a tei a tei mai, a ti a. U Jason-a pawn a hming tur a ngaihtuah mek a, an phur sur sur khawp mai, a tih zum zat a. Rei vak lo kan inbiak hnuah kan dah ta a. Naute chu hmeichhia emaw mipa pawh ni se, a pian hma chang hian ka duh nghal ngawih ngawih. Thinlung a hlim ver ver a, ka phur lutuk avang chuan nui hmel ka pu lo thei lo. Ringhera hi ka ning haw tir teh u ti hluk ri vang chuan khum atanga tho in ka va chhuak a. U U Joseph-a room ah an awm emaw ka tih kha, inchung sitting room an lo awm a, ka va chhuak hlawl chu phawk zetin min lo melh hlawm. Oi ka nu, ka duh lo ramhuai Tiin tho singal sanga kha au duai a. A thin dawmin min en kur mai. Ramhuai a ni lo, ka nau alawm. U Joseph-a'n a lo tih chuan an nui hak lawm. Tho singal sanga lah chu ka ke ler atanga ka lu thlenga min en chhoin a ner sawk mai. Ka va ngei reuh tak. Ka chhe viau em maw ni le? Darthlalangah ka lo in en phawt lo a ni. Matthew-a pawh lo thu run a, min lo melh ve reng avang chuan ka lai ringawt. A bulah U Rempuia lo la chat thla zui a, U Nathana lah chhuatah lo mu tep tawh. An ruih hmel hlawm viau. Naktukah U Joseph-a birthday lawmin kan picnic dawn sia, tingin ruih duh zawk le? Inhnuaiah chhukin choka ah tui ka in nghal khawlh khawlh a. Matthew-a hian tinge khatiang khan min en thin le? Ka lai nghal ringawt zel bawk si. Tho singal sanga khan ramhuai emaw min ti sia. Ka tho hmel chhe viau aniang ka van zak reuh tak. Chhoh leh pawh chu ka hreh vek. Ka chhoh leh chuan room ah ka lut tlang a, tumah pawh ka melh eih lo. An tawng ring hlawm si, ka ning. Ka room light on in darthlalang ah ka in en a, kei pawh chu ka phu zawk thei. Ka sam a thur si, ka t-shirt har ka lian tha hnek hnawk sia. Ka chhe buk chhup. Tho singal sanga kha ka dem ta hauh lo, a va han zah thlak chiang tak. Ka mu leh a, mahse ka muhil thei mai tawh lo. Rei vak lo ah U Joseph-a te thian ho pawh an thawm atang chuan an haw niang. Naktuk chu Matthew-a phurh pawh chu ka chuang ngam dawn em maw ni le? Ka phur ve tawh nen tunah khan ka tho phang hmel chhe lutuk ka hmu bawk sia ka hmu zak vek tawh. Ka phur lo zo vek. Zing ka harh chuan inperh tho nghalin ka inbual a, ka zawh ve leh. Ka hmai chei te te in ka hak tur thlan sa chu ka ha nghal a. Pawnfen zuih deuh reuh a par feng in a chungah kawr bah ka ha tawp a, scandal ka bun tawp. Tui chen em em ka tum lo bawk a, ka sam ka ti kir chiat a, ka hman leh der a ni mai. Phur zetin U Joseph-a room ah ka va lut a, ani pawh lo insiam mekin birthday boy a ni bawk nen vawiin chu chhe lo ve lutuk. Faifuk hlarh hlarhin darthlalangah a sam a tuai puat puat a. Happy birthday to me, happy birthday dear me, ka piang hmeltha ve chiang tiin a kiai suk suk mai. A chhe tawp. Ka nu leh ka pa te pawn lo haw tawh a, U Thani chuan naute hmeichhia neiin a hmingah U Jason-a'n Jessie Lalruatsangi tih phuah a, thlalakah chuan a cute lutuk. A takah erawh kan picnic daih dawn avangin Kan haw hunah chauh kan hmu thei ang. Rei loah ka thianten lo thleng a, an phur lutuk chu U Joseph-a'n Tu birthday nge kha? a lo ti tawp. Sangkima chu lo nui hak hakin Kha ka present che tiin bawm pakhat hi pe a. U Joseph-a chuan phur zeta lahin Ka lawm e a ti hman chiah tiin I lawm e Sangkima'n a lo tih khalh leh nghal a. Kan naute thar chu an hmuh ve chak thu te sawiin Bawihpuiin ka nu hnenah a thlalak en a dil a, ka nu pawhin chhuang zetin a lo hmuh. Jessie i nih hi aw, a hmeltha sin, a ti a, tu hmasa ber na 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 chu a hlimpui khawp mai. Ka birthday apiang a nih vang a nih kha, chuti ni lo se hmeltha vak lo ang, U Joseph-a lah chuan a lo ti ham ham a. Ka nu nen kan lo ner khum vak. Reiloah U Joseph-a thian ten lo thleng bawk a, khawvar hma lawk kha chuan an rui viau emaw tia. An pangngai leh hlawm tawh lutuk. An expert tawh ngang aniang. U Rempuia chu lo kal ve hman dawn lo a ni awm e. Kan chhuak tur chu ka nuin, Va fimkhur ru aw, tiin min chah mawlh mawlh a. Aw nu, va mu rih rawh, nizan i mu mang si lo. U Joseph-a chuan a lo ti dam dap a. Ka pa hi be chhe thei viau mah se, ka nu hi chu a hmangaih ve em. Tawngkam dam thluam hian a be ve ngei zel. Matthew-a chuan min phur ta ngei a, ka lai hu mai. A bike hnung chu ka duh ai nasang a, ka mawng a ti lang poh vekin ka hria. Bawihpui chu tho singal sanga khan a phur a, ring heran Joani phur bawk. Hailey chuan scooty keng mah se, U Nathan-a'n Hailey ka phur duh lo ma tih tlat avangin a phur a. Sangkima chu Jojo khan tum burin a phur. Midang tlan chhuah vek hnuah a hnung berah kan tlan ve a. Min kuah rawh ka tlan chak dawn. Matthew-a'n a rawn tih chuan ka hre vangin ka kuah duh mai lo. Bike chu ti ding thutin ka eu deuh dawr a, nghet zetin ka kuah nghal. A nui nghawr dat a. Kha kha ni mai lawm tiin a tlan leh a, ka kuahna pawh ka phelh duh ta bik lo. Nui ver ver chuan ka chuang a. Thli thawiin ka sam a chheng leng heuh heuh reng a, side glass atangin Matthew-a ka en chuan helmet full face a vua vangin ka hmu thei lo, mahse a pa ni tawp mai. A din dawt chuan ka hawi chhuak a, midang pawn lo ding vek. Enge a? ka ti ha chu. I u bialnu kan lam lawk, Matthew-a chuan a lo ti a, a sawi zawh rualin U Joseph-a hian nunmawi kha in pakhat atangin a lo kai chhuak a. Amah nunmawi lah chu la chhe lo em em zui. A hnawl in ti maw tia? ka tih chuan hnawl leh lo a lo ti a ka nui hak. U Joseph-a bialnu neih ka vawi khat hriatna. Tlan chhuak leh in a hnung berah zel kan tlan a. Kan picnic spot kalna tur lah hi a la phian si. Thli a thaw nasa ang reng nen a vawt ka ti lek lek. Kan thlen chuan ka chhuk nghal tharh a, ka mawng a na vek thei alawm. A hmun chu kan thlir kual vel a, a zau nuamin a reh tha sia a nuam lutuk. Pool pawh lian tha a, chawlhna tur in lo awm lah chu a lian tha sia a nuam lutuk. Nuam i ti em? tia ka bulah Matthew-a lo din chuan lo en chho vahin ka bu nghat nghat a. Ringhera lah chu inphelh sawk sawkin tuia dive lut nghal ringawt. Boruak kan ngam hlawm sia, a nuam dawn e. Van thiang kak chu ka phone phawrh chhuakin thla ka la a, ka thiante pawn che chel chul a. An thiannu ber pawh min ngaihsak lo. Tui an chen sap sap laiin kei leh Matthew-a chu kan lo thu mai mai a, an tui cheng chu kan en reng. Bawihpui ke atang chuan Jojo an kawk meuhin a nuih chiah chiah a, Bawihpui lungawi lo lutuk chu tui atanga rawn chhuakin a kal tau daih a. Ka thiante lah chuan thlem tum loin an nuih mai mai leh nghal. Thawh ka tum lai takin tho single sanga khan a va zui a, a darah va kuah thakin a va thlem ve niang. Ka thawh tum pawh ka chhulh leh phah. Bawihpui chu tum burin a lo let pui a, a biang a piai sak zeuhin eng emaw hi hrilh ru sa sa a, ka thiante chun e nghal dual. Kei pawn nui vur vurin ka en reng. Bawihpui lai chu sen up up mai. I cheng ve duh lo a mi? Ka bula thu Matthew-a'n a rawn tih thum dut chuan en zawkin Ka la chak vak lova cheng ve rawh ka lo ti a, a mit meng fiah kelh kawlh a, chiang zeta min en thin avang hian ka lai hu zel. I chen hunah ti ringawtin a meizial a phawrh chhuak a, chan nghalin a zu khu hlat hlat chu ka en reng. A pa lutuk ringawt. Khatlaia mite kha eu eu an rawn tih avang chuan harh chhuak zutin ka hawi sawn a. Ringhera chu U Joseph-a'n tuiah a lo ko ki chhuan a. Ehem hem hem, Matthew-a te kha tiin Ringhera chuan min rawn chhaih zuk zuk leh nghal. A mawl reuh mang e. In in chance a mi? Jojo-a'n nui heu chung hian a rawn ti a, kan ngawi reng. Kan lam lo pan pheiin a hnunga U Nathan-a'n a lo zui bawk a. Matthew-a chu hlawhtling em? Jojo-a chuan rawn tiin U Nathan-a'n Hlawhtling a ni chiang a rawn ti bawk a. In mawl em mai, kal teh u. Matthew-a'n a lo ti hluk a, Eh! an ti thluk dun vak ringawt. Kei chu ka sen up up in ka ring. Angel-i chu ka rin aini easy, U Nathan-a'n a ti ve ringawt a, ka melh rum teh sin. I zak lo e a, kan inngaizawng lo va nia, tiin ka insawi thiam vat a. Ehe, Matthew a hnawl che maw? tiin Matthew-a chu en a. Engtinge kan thianpa hi i hnawl ngam zawk a? Jojo chuan tiin min la melh khui khui zui. Bem tha leh rawh, a hnawl leh che chuan. A kut zungpui chuan a nghawng a tin a, muang chang a thai pheiin, A ni mai, a ti a, ka chil ka lo lem khalh. Mawl mawl su kal ru, Matthew-a'n a tih hluk chuan U Nathan-a zawkin, Lo hnawl tawh miah sung che Angel, ka thianpa nau ni mah la e. Matthew-a i hnawl chuan ka ni thak dawn a nia, a ti hram chu. Matthew-a'n a bike chahbi ken laiin a chal darah a vawm chawrh. Aiah! tiin an kal ta daih a, an va aa mai mai tak. Min ti confi lo vek alawm mawle. Ka va cheng ve tawh nge? tiin tui chen tum chuan ka tho tharh a, ka laih vang a ni pakhat. Inah chuan lutin bathroom ah ka tui chenna tura ka ken t-shirt leh kekawr bul chu ka ha a, ka chhuak leh chu kawngkhar bulah Matthew-a boxer nen tlawng a lo ding teuh a, ka chhuak min hmuh chuan ka lo nghak che a tiin min nuih sen sen. Nui ve sakin tui chu kan va cheng a, kei chu ka ke bak ka chiah peih lo. Matthew-a chu hleuh chang tih hriat zetin a hleuh zat zat a, a pan a pian nalh zia chu a thiante ho a khum vek mai. Emily lo thleng tep ka lo va nghak ang, Jojo-a'n a tih chuan bo zetin ka lo en ha a. Tunge chu chu? tiin ka sir deuh va, Nunmawi ding chu ka zawt a. Kan thiannu tiin a lo nui sang a, ka bia chu lawm hmel viau. Min lo pan hnaiin, Angela-i tiraw i ni? a ti a, ka lo bu nghat nghat. I u bialnu ka nia Nunmawi nui sang a tih chuan ka lo nuih ve tawp. Manzan khan ka hmu tak che in ka hria, in race nah khan a lo hruai che tiraw? a tih leh chuan Umm ka lo ti mawl leh tawp a, a ngainat awm phian mai. Kan ti ti zui ta nak nak a. Nakinah chuan Matthew-a bialnu nia ka rin nu khan Jojo-i nen an lo kal hlawl a. Bike helmet thi kengin a incheina zawng zawng chu pa lutuk. Sawsawmaw Emily chu ka tih chuan Aw a nih saw Nunmawi chuan a lo ti a. Tho singal sanga chuan I lo ke ngem tiin a va pan vat a. Emily chuan nui ver verin polythene dum hi pe a. Ka rinsual loh chuan zu leh bawk aniang. Inthlahrung rut deuhin Matthew-a bialnu ni em? tiin Chalsammawi chu ka zawt a, a lo nui hak ringawt. Ka hrilh hai lutuk zak chung chungin ka zawt ve a. Ah, Emily te chu pa deuh ang kha nia, bialpa duh lo a lo ti a, mak ti deuhin ka en ha ringawt. Pa til ti ila ka sawi sual lo ang, a fel lutuk a nia a tih zawm zet a, ka bu nghat nghat ringawt. A pa thei reuh ka ti reng a, a hmeltha bawk si, ka ui reuh mange. Chaw ei hma a kal kan ni bawk nen, hmeichhe ho in chaw ei kan siam a, nileng a awm kan tum. Vawiin ni tan tawp u Joseph-an a buk hrim hrim. Hmangaihsang, sa ka lo chan rawh, ka lo siam ang, u Joseph-an a tih chuan Thosingal Sanga chuan thu awih deuhin an sa lei chu chan a. Sehhmeh kan va nei tha ve, a la ti ham ham zui. Engtin nge zing dar thum vel khan an rui viau sia? Vawiin an pangngai leh vek le. Inlenna tum zui a, an rawp ve khawp mai. Chaw pawh kan ei mang hlawm lo. Chips vel kan hmeh chu kan ei deuh tawp. Tuiah chuan nileng deuh thawhin kan cheng a ni ber. Hla te play in an lam hut hut a, ka thiante chuan kei ai aiin nuam an tia, inthlahrung lo tak an ni. Hailey in, Lal Angel, Sangkima te saw en teh, a tih chuan a hawina lam ka hawi ve nghal a. Sangkima leh Emily kha pipu ah thu in an lo inkawm ve malh malh reuh. An inhmeh reuh e. Joanne-in rawn tiin a phone a phawrh a, thla te lak sak. Engtin nge an lo inkawm nel hman a? Nui hak hakin ka ti a. Sangkima nu chi nih laiin Emily pa deuh chi ni thung a. An inkawm chu an inhmeh phian. Bawihpui lah saw hmangaih sangah an tih a mi, sawpa nen sawn an tawm dun chawt mai. Hailey in a tih chuan ka nui tet tet a. An mawl dun sia an inhmeh ngawt ang ka ti a, min pawmpui zetin an lun bu nghat nghat. Joanne chuan Lucy lah saw hawr hawr mai a na tiin Lucy, Jojo te nena tui an infiam chu ei loh hmel zetin a en a, nuam a ti berin ka ring. Matthew-a tui cheng inbual zo chu ka bulah lo kalin I cheng duh tawh lo mi? a rawn ti a, ka lo bu nghat nghat ringawt. A inthlak vek tawh a, ani pawh cheng peih tawh lo aniang. Ka bulah rawn thu in Hailey leh Joanne pawh thla la turin an kalsawn leh ta daih a. Matthew-a ka bula rawn thu hmel tha vul chuk chu ka lo en reng. Min rawn en ve piangin ka hawisawn zel a, U Joseph-a leh Nunmawii te inchhung lama lut dun zal zal chu ring herh an. Ahem hem, in in chance dawn chiang tiin a au lung lung a, Nunmawii chu laih hmel viau laiin U Joseph-a chuan a kut zungpui a rawn hmuh zeuh a, an lo e dual mai. Tlai lamah chuan chaw ei an rawt ta hlawm a, salad te chu siamin hmeichhe ho chu kan che sap sap a, mipa dang ho an thut mai mai laiin Matthew-a erawh ka bulah a awm tlat a. Min puih theihna ang angah min lo pui a, chaw ei kan peih fel hnu chuan kan ei ta hlawm. Kan ei zawh meuh chuan khua thim tawh a, Uffer-a hla play in kan thu khawm thap a, a nuam viau mai. Ringheran a zuken a phawrh chhuak a, U Nathana pawn disc pawh lo phawrh ve a, an thli nghal keuh keuh. Ka bula thu Matthew-a hnenah chuan, In tam suh aw nang chu, kan accident palh ang, ka ti sa sa a. U Nathana thlit sakin, In tuma a ken kan vek tawh chu dah thla lehin a in ta lo va, Jojo lah chuan, Soft ve, Matthew, hmeichhe thuhnuaiah mawi awm dawn a, a lo ti a. No khat chauh a la in a, a rui nghal der em mawni? Tho single sangan, Kei chu ka hriatthiampui lutuk, baby chu awm se ka inngam bik deuh lo, a lo ti chu kan nuihpui dar dar a. Bawihpuiin, I bialnu maw? tia zawh chuan, Ni lo ve, a nu, a lo ti a, a aia ringin an nuih tuar tuar mai. Emily khan, Hmangaihsanga nu te hi chu e, a den chiah che em? a ti thluk duah a, thlawp tih hriat zetin tho single sanga pawh lo bu nghat nghat. U Nathan-a'n, Nu baby te chu hlauhawm lo e, amah den fe zawk. Rui tawh tih hriat zeta tih chuan an nui leh uar uar a. An ruih hma dan em em hi an ti lui aniang. Ka thiante phei chu nui uar fal lutuk. In ve lai i duh ve em? tia Emily-in Sangkima no pek pah a zawh chuan a duh loh ka rin nen a lo ban ve mai a, a tlak nghal pawp. Wow! tiin a la ir awk zui. Joanne-in Engei in ve ngawt a mawl a? a tih chuan rui si lo in la rui si hian mipa nih chuan zu hi chu in ngei ngei tur a lo ti a, a inhmeh lo lutuk. A aw no zawng zawng nen. Mipa ho lah chuan an la lawm em em zui. An bawi zui nghal a ni deuh ber. Darkawrik dawn hnaihah haw kan rawt ta hlawm a, mipa ho chuan rui ang reng sia. Bike khalh tur an ni hlawm bawk nen. Che sual palh a hlauhawm viau. Matthew-a chauh chu mipa in ve lo a nia. In tam suh ka ti vang khan a in lo ta mai a, ka lawm viau zawk mai. Chhunzawm zel tur.